din le clear lo langin annu pa in kar bo ruak a that zok be sein thingtlang lama kar top chol mang turin an chuaka ram hnuai vela hiking nei chu an tumani clear hian an fahmasa ber tur apai mek boka nu panun hi akhirin abuai thak em a in mangai lo wang ni hau lovin kara soi neu neu a om ve thin ani din le clear tanu pa po an bang big lo ma se anin mangai lo wang ni lovin nu panunin aken tel ve ani chungte awang chuan kar top chol nuam takin ram hnuai vela man chu an tuma revak lawa chuan gas station a an chola din chuan oil la thuna clear chu bathroom a lutin a in pai thola a hnuwa chuan kara aron kir le a tlangwal pakhat lo langin clear hne na chuan lighter ho aron dila clear chuan me ka zungai lova ka nei lo tlat mai ti in alo changa chu tlangwal chuan kara te in da lo mo ti in adil lui le a clear chuan da chuang lo ti in a chang le a chu tlangwal chuan karin a chom thrin sia baka kara te chuan pai ve tura lawm mei che om her tak in nge yang ti in atong khum zek mai atong kam achung tlain arak la hol hle a nei lo ti nu po a adil lui sek awang chuan clear ngai dan a pel deuh tlat o kara po a om lo ti in dar thlalang chu ti chhovin alung oi lo hle chu ti lai chuan din lo langin chu tlangwal chu meital aron ho ta ani din le clear chuan an jing kong chu an chun zom le a clear chuan din hne na mi vak ro lai mai mai hne na that na chu awak zel su a biakin khapa kha atong kam aten om si misual takpo alo ni thei ti in a hawa alung oi vak lo ani din ero chuan clear thu soi chu mei che thu hla ati aniang chu enga te chia mangai lem lo khuwa atlaya din le clear chu hotel pakhata chuan cholin pindan an lua zanin chu hotela an riak phot don ani zan hun an manga din chu romantic takache in clear nen anin kar bo ruak po a tha chauzel ami paril ru chu chuakin clear chu astra tuta clear hi me chadang lam tak ania mi ring zung zung lem lo film khur le in cheng vong takani atu ka chuan an jin kong chu an tran le a ram hnuai vela hiking dei chu an phur to hle reivak lo an tlan nu chuan an ma kar che pakhat hi alo dinga din chuan pui tha in a hria a tran pui atum ta a clear chuan an mi pui tum te chu gas station a ami mu pa kha ani ti awa muwa atong kam bol hlo tak awang khan a hlau to ani din hne na chuan pui lo mai ro kamirin zong ani lo ti in din pui tum na chu a phal lova din chuan tran pui an ngai so ti in pui lui atuma clear a thin rim takin tran pui an ngai lo tu tenge an ni po kan thalo visual tak po an ni thei ti in din pui tum na chu a hniala din po chuan clear berin pui a phal lo ta ka chuan pui talem lo chuan an tlan tlang ta ani a hnuwa chuan tlang ram thing hun chu an thleng ta a ram hnuaya thing huna chuan lutin an chak em ram hnuai thing hun vela in ti hlima boruak theng thonwam tak hnuaya romantic deuh taka in det chu an ti theita a boruak thiang lim dongin thla te an la a khopui boruak khulum le uap lu tuk tlan san an ni boka nuam an ti hle ani hun nuam tak an man hnu chuan khu atlai ve zela thimma nge in hotel lama chuan kir le man an tuma an kar chuan an chuak le ta a reivak lo an tlan hnu chuan din car engine chu a overheat taklat mai din chuan car chu din tiring kong sira a hunga a car engine vong dai tu a radiator chu a cheka a car engine vong dai tu a radiator chu a chiang tat lo a thei ang tok chuan siam that atum ve a ma se man ruwa anei thalo tlan chuak le tur chuan tui tam taka le dai emaw nga dai angai ani chuti lai chuan kar pakhat an lampanin aron kal hlau mai kar atang chuan pathau tak pakhat hit chu ron chuakin pui theina cheka neem ti in hoi hom takin aron dora ma se be sei lo dovin gas station na an mi mu pa rak la hol thei deuh kha atel ve tlat a ming chu nak ani hit le nak ba ka jaret atel ve bok din chu pui a hnekin tongkam ngei on zet hian aron bia a
din chuan ti puai kan du lo kar chu kan ngak dawanga kan tlan le theih mai ang ti in alo changa clear ero mel khriat lo ring mai chi ani lo awangin a hlau thong tlat angai a tha thei to lo gas station na ami mu pa chuan clear chungchang chu za mo kai noin a pasal khriat ta asoya fiam thu tho nan a manga ni ber mai a trong kam ngei tak tak te awang chuan din ngai dana pel tlat a nek thruaya am boi chun zom ngal din hian ati tur dik tak ati ani nima sela pa thawa chuan din chu aman bet ngala an zinga pakhat zaret chuan clear car chunga chu man tumin a chengal chat chutia clear man tuma an boilai chuan pa thawa chu din chuan atuk zala clear chu chan tumin apan phei ngal zaret chuan din chu lo ma chonin an in beya din chuan car chunga glass chu la in a chu chor mai zaret atluwa kara chuan rang takin din le clear chu an lut ngal an tlan chuak pa in nak chu an sutluwa an tlan chuak theita mi thadu lo ho chuan top san mai an tum bik lo din le clear chu an ron zoya eng tak chu ti tum ni mo mi thamai mai han be chiam mai chu din chuan akar chu achak theiang berin atlantira ma se akar chiang si lo atlan rei chuan akar engine chu a overheat le anga din angai le don ti a hria ma se du thlan tur dang an nei lo chak takin kar chu atlantira mi thadu lo ho pon an zui ve zel din chuan an kar a chak lo zok ti hria in kong sira chuan a peng thut mi thadu lo ho chu big bo san thei a be se yani ma se mi thadu lo ho chu an ron lang le ngala din chu a boi tak zet to akar chuan rate lana dol to don si lo chutia an in lai chuan din car engine chu overheat le in atlan buang ta riai re mai tlan chezok ni nen awa in rem lo te reng mumanga ram hoi min kan tlan chak theilo ang hi ani nge ka ring mi thadu lo ho chuan an phata din car chu ron nekin din le clear chu na car chu in binin a chesul ta ani clear lo langin a hliam na hle din a bia din ero a biak theilo ni kho hrelo khopin a in so kholo ani mi thadu lo ho chu ron lang ngalin clear chu ina tranpui nga ti a nekin asama nak chuan thamin kar let reng atang chuan a hnuk chuaka ni kho hrelo khopin a soi chun zom ngalani clear re din chu lo har chuakin kar savom bom chep zeta an tang ti anin hretheya an kut an phuar bok clear chuan ataksa chu mi thadu lo te kut thlak na awang chuan na ati hle a apum natani an mahun thim tak awang le an poisoi po ni lo tu tenge an ni po an hriat lo te che du dan a hriat chuan clear chu alungai hle a mi thadu lo ho hian engtin nge min ti ang min that mai ang a ti in di na hrila a hlau si lungai boxi chuan amit tui adang zo lo a hlau thong tak zet ani din chuan lo trong thlambuanin lungai reng su kan chuak mang engtin ma an khoina lawang che ti in a hnema din chuan man robom chu dap fuin an hnung thirna hrui chu zaicha atumani ma se savom bom chu a chep awangin adu angin a che thei mai lo chuti lai chuan kar chu ding tirin clear chu hi chuan kapu sap machine turini hi ti ni tak hian phur zetin apunol mai din po chu nget taka phuarin thinga sak bek te zara chuan an pahni chuan an hrenga din chu nget takin an phuara a ngonga chuan tal theilo tur khoparekin an phuar tel bok din le clear chu an channa chaw tak zet clear hian naw apai mek boxi an din mun avakhir mi thadu lo ho hian an laka hian enge ti an tum an hrelo tlan na sum nge tin an hreng bet satli ange tha an tum engma an soi si lo din che thei lova an phur nu chuan clear naw pai mek lama chuan an truan ta nak chuan athom no chu thate te a phel lo chuan clear te hlau thong turin chemte chuan an zai chevela inun nange ike korte idu ti niom tak hian adula chemte in atin wang mai chemte a tin mai du tok lovin ako te bel nen lam chuan atin ta a ti chuan din mu lai chuan anu pui clear chu amal te in an stra tu ta an Pawngsualna ni clear le din rilrunat dan tur hi clear hian naw apai mek boxi
clear chuan thil nuam tak hreum ati ber trum ani ta ve ang chutia clear laka an du khop amal te an mu nu chuan ka zoi ka chaw ka mu te ang ti an nekin din lama chuan an truan le ta din chu pona nuk chuakin an soisa a anu puian pawngsual a mu po din tan an to don te reng nen an soisa le a tholei theilovin tuya an nimbok din thisen chu a chuak na sa hle an nun ron dan em hi ram huai an ang berani din chu adatling zongin an khaya an kut khamma an soisa ani ber pathawati sachak na chu mi pa ngai ain a thuat ni in asang bika meichia phei chu ni se arai de rang hian ka ring du hun huna stratu thei clear an mana wang chuan aril ruwa mong ba ka om lo aniang chu a thian ten an hne to lain an pawngsual non le a em de ubi ka ni pathawa che dan hi film ma ni se ole channel hi ila subscribe lo chuan khonga ilo subscribe vela notification bell kha itlikanga ola ida don nia video hi lo like la aren chuan mi lo share sak don ania din chu mi om thadu lo howin an soi sak lai chuan clear chuan chemte mufu in an phorna azai chata tlan chu atum ta clear thom chu mi om thadu lo ho chuan lo hria in an en zui vat clear reng alo om lo rang takin an pusak machine thar clear chu an zong ta a abiakin pathawa phei chuan a zong na sa hle a rivut thi ani ber a ui fal ber aniang chu jaret chu in chunga lutin rifle la chu ve vat bok clear chu karbula biru in a boy hle a boy taka a omlai chuan jaret chuan a hmufu ta rifle chuan atin ta wangwanga a thi pon alum lai kan chu anga kan pawngsual le thawang ti ni om tak khian a kap dop mai ma se a thel lau chu ve le pathawa chuan clear om na tur om ang chu a hre thei nga la rang takin akal ngal clear chu aman le ta clear chu talwakin pathawa kut chu a chemken chuan a vai fu hlau a tal chuak le theya ama akara chuan lutin kar chu a lok ngal vek clear chu a in nit feya a hlau thong hle kar chu ti nun tumin a beya anung thei hlau mi om thadu lo ho chuan an lo nuya clear chuan a chan reng a hrelo ma se an kar chu mi om thadu lo ho chuan an lo ti danglam hi ania aduang ngotin clear chuan a thunun thei lo ma se adu phot chuan atlan chuak lui thei jaret chuan din chu rang takin aron la chuaka a ngong a chemte in zai mai thein atin tawang mai clear ne na chuan voitum ka chiranga iron chuak lawani chuan din ka thatang ti in vonan an manga clear tan du thlan tur avan wang em din atlan san chuan an that don si a chu chuan ama an pawngsual lai din an thlir tir le don si ya adin mun akhir tak zet ani din thitur chu ngai ngam lovin kara trangin a chuk le ta ti chuan din le clear chu mi om thadu lo ho chuan an man le ta ani pathawa bok chu lo lang le in minute rei lo te chung clear tlan chuak chu ngei rei hle a in ngai aniang chu alo tur fal bik hle aniang nupuite athlatel tlan an ko ho le zana an pasal te che dan ang mein din mu la nge in clear chu alo chen le vaka astratut le ani pathawa em hi amakani clear pawngsual chu na a anei ani ber mai din chuan clear an pawngsualna awang chuan aril ru an hle a mi hring tor theinat na zong atuar ani ator na zozai chuan be se na siamin tal chu atumta a din chu atal chuak thei hlau pathawa chu thir bungin a chupopa atlungal mitam tak ang chuni se din hian athat nga lang ma se thatlo chuan clear phurna chu phelin tlan chu an tumta din chuan in ven nan chem chu la in kar lampanin an chuak nga la jaret chuan ral khada trang lo mu in din le clear chu akapta din le clear ero an tlan chuak thei hlau ma se clear chu jaret chuan alo ka fu mana clear chu athisen chuak na satak awang chuan a chawa a tholei theilo din chuan kar ti dingin clear chu pona apom chuaka clear chu a hliam tur lovin a boral zui
clear thina awang chuan din chu a thin rim hle a ril ru a ke somani hun rem chang nei chunga a tha du lo anu pui pawngsual tute chu a huwa a an pawngsual po din tan anat don te reng nen a fapai mek tu clear le ano te pai chu a chan ta ani din miril ru thatak khan ngai tu na sual pu in phuba lak atum ta a kar chu tinungin chak takin mi om thadu lo ho om na lama chuan a kir le a mun a thlen ma chuan kar thoman hriat lavin ati dinga ke akalin phuba lak atum ta ani jaret lo langin akar nung theilo chu alo siama kar ti nung tumin asi da chuan thu in a beichi tia chuan din lo lang thutin jaret chu a khoita jaret pon din chu lo sual let ve in din chu alo reka din chu aril ru le taksa a chau e ma wangin atum angotin a cha thei bik lo din chuan jaret chu amala vitin kar atang chuan atla chuaka jaret ronwa chu tum chu kar kong khar chu na takin kharin jaret lu chu ake sok mary jaret chu thatin aphubalak na masaber chu a hen ta ani pathawa lo langin jaret kar siam na lam apan ve mek bok jaret ruang a mu chuan nak chu awvatin nakpo aron tlan hal jaret chu din tha ani nge yan ring ti chuan in thren rangin din chu an zong hala din pon a zong ve bok in tha tuma in zong ve ve in mu chu abon khopang le pathawa chu din chuan a mu masata nunglama trangin din chuan bein su adurin akeya ahlap thruai pathawa chu atluwa din chuan bo zui ngalin alu chu avosop vek a pathawa po athat le ta ani tuna chuan nakchi tha tur anei ta a an vaya ada that ma chu din hian top sana tumlo nakle din chu in muin anin suala nak chuan an ne elek lek ma se mi sual van nei na chuan top chin na neya din chuan nak chu thluin athat le ta ani din chuan anu pui pawngsual tu te chunga chuan phuba la in athat veka ma se ahlim chuang reng lo phuba lak na hian limna thlen don ni ta se mihringin thil kan ti suala pathian i min hrem hian pathian ahlim thin ngotang ni ma sela ahlim lo ngai dam kan ni theinan afapa isua min pe zo kani